KS nu in pon na chu kum sang ni som panga kum kha ani a aizol veng pakhata private hostel a kom ve a kan khuwa tak hi soilang lo mai ila Champhai district a kho pakhat ani unaw pathum kan ni a ke hi apang berni in ka u te hi mi pa ve ve an ni a nupui fanaw an nei ve ve to nge nge kanu le kapa hi sang ni pariat kum khan anin thena kapa hian nupui dang nein fa te po anei le nge nge to ani kan u berte hian in sang chang to in ka u che te chung ko le kanu kan ni maya ka u che hi arem rem thok ve a in lo thin ani a kanu hian kan kholama ai chop dor chete siam ve in chu chu kan chung ko in hana ane mani in faktu hlan ni lo se ke hi nura pa ngai ve tak nura pian pa ngai ve tak le ngolam kani a katlai rol tirte atangin kanu hian samtan aphal lo awangin kasam hi asei nianga kan khu a ro ro chuan kan in hi tlangwal telen tamna pol ber in anniversary katlai rol tir phat atangin make up lam hi katui zom ani a chung ko nei nung em talo chu katan zirna han chun jam tu view maila sum thok chuak tu ber kanu phurit ka siam hnem ve mai ti ken shave renga hei wang tak hian katuina lama kalwat wata aizola chuk thla ka makeup le beautician lam zira kanu sum lama vur let ve hi kachak to tak zet zet ani kum sang hi sompanga February thla aloni mek chuan aizol veng pakhata private hostel antia chuan kala om veta a chu hostel atang chuan ni tin kathil zirna dora chuan ka kal ve thina katui boka kathil zir chu kathiam chakhle ani hun tlem a local dewa kan hostel a po chuan katlang nelin nuam ko ti to hle ani hostel a chuan mission shan an lo luta a then raidewan oma a then alin puchuak le wata August thla alon her chua me chuan chu hostel a chuan tharuk lai kala om veta kanu hian ka hostel fee mai baka thlatin ka pocket money ve tur sangkhat zanga hi aron thon tel thina ani na taka chuan kain kham khop lo thin hle ani thian te poisa pu ka an nuwa hanrul le mai te tin hanrul thai mai lo chang po kanga ve thin hle thingtlang ang mutin khopuin nun chu alo ni silova tharuk chung ka hanzir zo me chuan ka thil zir lai chu rin ain ka lo thiam to hle mai ka hun ola midang sampota in hlo chang kanai veta zeu zeu mai chu chuan ka pocket money po tle min lo ti punga midang poisa puk sak ngai lovin keima in thla kan mangral ve thei thin ta kan hostel hi mi pa le mai che om theina boys le girls hostel ani a mi pa room le mai che room in daidan na hi partition wall pakhat ani maya mi pa le mai che hi kanin ompon na sa hle a a then lo in ngai zong tok te po anom bok zana kan mu hau lo ani maya kan thil ti tam zo khi chu kan ti hau ti la ka soi so lawang kan hostel a hian kalu hnu lo karon lut lunglei lam mi a minglem sangte ti hi om ve a ain chai dan le a chet zia shim shim anun phung le a poisa man du dan tangin chung ko hausa tak anni ti chu ka sa thei maya min hutir phata tanga min en dan le hostel chunga min treat dan vela tang khan he tlangwal hian min holo hle ti chu kalo sheru kiau to a ma se chuti angin ka vongai sak em lem lo November thla alo ni a kan hostela atam jok chu an mani khuwa an ho hloma he sangte hian WhatsApp message lama minun text mun em awangin kanin kom tlang del to hle a ani na taka chuan kei point ka holo hle to tak zet zetani ni tin kain mu a ni tin kain texa ni tin kanam duna kain rin le katum lok ni mi lovin kalru chu sangte ta alo ni tareng mai hostel khata om dun tana na chu kanin ngaya kan hlima tin keima ngei po sumlama ka boi pha lo hle ani ni tin mai chuan a mel mu ka du'a abula om ka du'a kan kholama ka chungte kanu te po ka ngai zo to me lo sangte te chung ku chanchin chu ka hritam te tela karin ange in apa hi eng sarkar department a emo officer lian tak lo ni a katana tha a min kher ema kei point ka thla hlela ma se mishing tu po mai hian
midang ta hriat phal ve reng lo ma ni chawa hriat ma ni chawa ti nun thu ru kan lo nei ni ti hi ka zir chua pha thung don ta November thatop lo ni meu chuan kan hostela tam jok chu ma ni khuwa trawa Christmas mang turin an ho loma kabial pa sangte chuan kumin Christmas chu ho velova aizola in pakhat an lo tho thu temin hrila chuta chuan kan pahni a dun tura Christmas mang dun turin min soma ama sangte chu thlalin ngai veu ma ila karil ru tak chuan ka du lo hle mai Christmas hun pui mewa chuan ka chung ko te nena lim taka hun man ka chak ve a tin kanu te po ka ngai ve a tin ka u te nau te thar ngai po mu ve ka chak to tak zet zok ani ma se hun local zela sangte chuan holo turin min te lui tlata kanu chu dot thrila ka thil zir na lama kan boi thule kan ho tu ten Christmas line na tho tur atam thu te chutiang anga dot soya kanu hril tur chuan min hril ta a atira du lo viong maila min ti sek ta ka chuan keipon abul om chu thlalin anin lua din tharve ngeya anin lua chuan dun turin thu kan ti tluta a December thla lo chuang ka ya hostel atang chuan kan chuaka an in lua din thara nge mai chuan kanam dun ta a ani po chuan a chung te dot thrilin a thil zir na lama a boi thu le eng exam enge mober ama chon tur thu a chung te awa hril ve a kar khat chung kanam dun hnu chuan sangte chu ani telin amizia maktel tela thian mak pui alo na ya zantin mai hian anon leng luta zu anon kengtlang puya tin a thian khat te chu zu mai ni lo thil dangan rui ti po an melatang a hriat thin khop mai chute chung po chuan sangte chu ka thla theilawa ani tel hian ka mangai ni ti hi ka inpom tel tela zan khat chu a thian te an ho vek nu chuan kabula ron thu nain za in chu nuam takamin siam tur thu ka bengbula maron hril sapa ma se zan in chu ka thil tiang hi vai khat chau min ti pui vero boruak siam nan ti in kabula chuan aron thlitamaya nial har ka ti a ka nial chuan a thin rimang ti ka lak boxi engma ngai to set lo chuan kei po chuan no khat chu kan tlak ve papa ama sangtia ka du na hian kanun zong hi min ti boy min ti dang lam zo ani ber rai lo ten nuat chuan kalu chu aron hai cheya zandang ang bok chuan kabula ron kang nain ka he chu aron en dawa ivan nal tak em ivan duam tak em boite ti pa chuan min ha chho chanta a atu khua alovara ti turdang kan nei miaw lo awang chuan kan na pui ber chu chung te ve hret lova aru kanom chen chu ni top mai ni zantin chuan ka ti ngai lo chu ka ti chho ve chanta a December thla chunulam Christmas alo nai meu chuan ka zuina wang chuan ka taksa chuan alo lang chanta a amak khop mai mi pa ai hian mai chezu in hi kan lang changbik anti hi alo dikani hi akha tokin kan kholama kanu chuan milon phone ve renga ka that thu le kan hnalama ka boi thu chutiang bak chuan chan nge na ka hrelo chutia zantin zu ka inveta ka chuan zutel lova han om chu hriam ka ti tran ve ta hle mai mani le mani ken hri ani zantin kan in ta ka chuan sangte poisa chuan alo dei bik hau ta lo mai ka poisa sampo na tanga ka lo khol ve liu le kanu poisa meron thon tlem ka lo khol ve po chu kan mang then ta a Christmas alo ni a Christmas a han zo meu chuan ka poisa nei chun po ka mang zo ti ani ta bere ka mangai sang tenen po chuan kan nui dun reng thei ta lo zu chau emo alo ti ka ti lai khan arukin number 4 alo khoi hi ani a damdoi alo edit ti ka hret nu chuan ka rel ru an tak zet ti vak nena ka hasilo huna local zela kan paisa kholsa po azo ani ta bere ka bial pa chu seilo ke ngai po hian ni khat lek zutel lawa hun han man chu hriam ka ti to tak zet ani telin kanun aboro chotel tela ka thil ti sual atam tela kanun khuwa a har tela ma se han chu dan mai ka rabok silo kumalo tharta sang hi samparu kum chu ka chung tela in na thoka poisa khol to tura min ngaya poisa la miron thon to ngai bok silo hostel lama chuan
nei mi lawin kalut chole ta roya chutia kadin hun aruka chiat tak em awang chuan kati du ngai mi lo ngai ta ka tran tirni phat atangin ka tluang hal viawa Facebook lama milo betute ka mang tangkai zel buka tun thleng maya makala thi top thailo chu min dor tu tamjok te kha tlangwal nilovin mi pa nupui pom lai nei an tamjok tlat kha ani min dor tu tamjok te hi officer nalian tak tak chelte ani tlang puya thlani thlathum chutia hun kan manta ka chuan sumpo galonga le deuta ama ero chu roi the thil dang ka khoi me lo chung khan zu kha ka ka san thei der lo tlai tin ka in ani bere ka bialpa sangte po chu an kholama a ho phei to a atira ngai viong maila kanun a free jok mi owangin poi ka telem lo zan lama ka chu ngai mi lo awangin ka hostel mate te pon ka thil ti lai hi an shemi lova min lo betu tam jok chu mi pa te an ni thina wangin hotel ka buk tir maya ta chuan ka man pui mai train poisa kalonga de hu pon ka chol san mai thei ta lo amak khop mai thil hi alo edik thei khop ani huna local zela mi pachak na le sumngai tan na in kanuna bu an kholian tela ma se kanun ko harna atam vetul tul thung sum kanga tela kanuna beidon na atam tel thung atoy zong in soi tamaila ato pato pa chuan he kasal tana tanga tlan chua nun pangai taka hun man ve ka chak to tak zet aniang zan ka buna ta hian chuti lampang hoi chu ka ngai tu atam ve ta tela ama ero chu han tlan chuadan mai kong ka thatlat lawani beise chu kana ya ka beise te ero kanuna anol lang silo hun ol ka nga mai si a chun lama dar ka ni khat dora gawkala chumi bak zong chu ka hun ol ani mai si ka customer zinga tlangwal pakhat milo be verang thin tu hi kanai ve a min lo dor tu tamjok te hian nom chen da bak eng ma andu lauti ka thiat chen em awangin ka customer te ho hi chu min dor don ani lo chuan biak zui tlaka ka ngai lo tu khat chu jingma taka ka thawa WhatsApp message ka cheknal fata ka WhatsApp a chuan inbox pakhat alo om chu message chu tu dang ni lovin ka customer zinga tlangwal pakhat melo be ve fo thin tu ka ti kha ani message chu ka han honga voin lam ka man don le don lo thu te ka man don chuan in mu adu thu te le adar zat nen lam hotel abuk ming nen lam melon thon beka dor lam ka kal zo to nu chuan ni dang ang bukin hotel lam chu ka pan le ta hotel ka han thlen chuan milong hak rang to hi alo ni a arum buka nge me chuan kan lut du na ni dang ang boka min so sam hun chu kan hak le taran mai ma se chu tlangwal chuan eng mati atum tatlat lo kabula ron kan hnain kamita chiang takin aron ena iron kal thlon mi lawani o rinfel ti pa chuan kamita aron ena azam mel khop mai zoi muanga poisamin pek atum pa chuan thlani kalta a gospel campinga alu thute amma a anun beidon ziale andina anga pathian hena enhlan thute keimata ngeya milo tong try pu thin thute le ama nge bo pathianina angai dam tak thute aron soitamai makkati ema ka ham em bok chandan tu ka shelo ka kut ding lama ron vuanin kan in hu masak ber atanga arulwa kom thute he kasal tamna atanga binchan chu atum thute tuna kathil swalti lian tak hi kalsana tun thlenga min la yelo thu thlengin asoitamai ama chu kan ena a mela pathian mel kamu ani a mel ka en khan ka nuk aul hle a hetianga ka chanchin engkim shevek si a mangai na dik takamin mai tu hi katon karin to lo shim khamini atang khan kanun po zoi mua ngin ti dang lamin kam chota he pa hi tu dang nilovin tuna kapasal nge min mangai em tu kaipona thindung la ti tak zeta ka mangai em hi